khawvel mun tina hian kal thei turin ilowin ngai mai theianga ma se chu tiang chu ani haulo mun then khat mi pui kal phallo na auma he muna te hian ikalani chuan inun na ander thong ngal ani mai tuna chuan heng mun hla om le mak tak tak kalan phallo na mun te hi kan tar lang vele don ani Doomsday Vault Norway Doomsday Vault chungchang hi kan ngai to chuan politician le billionaire te nuclear po huna an bi ruk na tur kan ngai tho thiamang chu nimasela he Svalbard Global Seed Vault a ero hi chuan mishing dam lai tu ma luan phallo khawvela hian nuclear explosion a thleng ani chuan seeds chitam takte hi mun shan shana semdar ani don ane hei hi aum zia chu thlai le bu tam takte chu nuclear explosion hian ati chet vek don awangin achi hi anlo da lok ane hemi wang hian kumsan hi pariat khan Global Seed Vault hi siam anita a khawvela mun himber te zinga mi le ven himna thatber na mun ani bok Vault chunga hian seeds chi sang sang noi li chuang awma chung zinga singkwa chu bu chi ane vuram mun Norway a Vault aum na chan hi nuclear lo po poni se angong anat lutuk lo nan ane he Vault siam na tan hian sumle pai tam tak chu Microsoft mo chuak tu le billionaire ni bok Bill Gates chen atho ane he thil wang hian theories chen khat apiang chuak ngala Bill Gates chen bankar hi khawvel pum chiat na athlen huna aman tu mai an ringa nimasela hi rin dan mai chaw ane tunatan ri chuan he Vault hi mishing don kalzel turatan thil poimo tak mai ania mithiang him lor athlengte ani lem lo chuan Diego Garcia Britain apon langa alandana chuan he mun hi tropical retreat maktak aang Diego Garcia hi clear car British Indian Ocean huam chunga ane vawkam vaivut varvek le coral reefs te he clear car hian ane nimasela helai mun hian hun liam toa hun thim tak alo tong toa aum zia chu helai mun hi kal phallo ane kumsa hazako sumsari pathum khan UK sarkar chuan he clear car a chengte zong chu ti luina in anho chuak veka ti chuan sarkar chuan military base lian tak Diego Garcia hian asiamta ane chumi nu tang chuan he clear car hi thuruk sang dana munatan man ane mitam takin an soidan chuan CIA 10 michi sang zona maksak tak zona munatan an mangani an ring chubaka he mun hi British Guantanamo Bay ti poa shiat ane kumsang ni somparu khan he base hi anti-top donemo anti-mana mase UK le US te chuan in rem na siamin he base hi kumsang hi somthum paruk thleng kalpui chun zom an rem ti ane chuwangin tunatan ri chuan he clear car kal phallo na military base a hian enge thlengzel ti chu riat chun zom anilo Lascaux Caves France kumsa zuko somli khan he labyrinth book hi mu chu ane archaeologist te chuan mak anti hlea achan chu Stone Age hun laya khawvel puma lemje sang te chu helai mun hi avong him thaber tu ani wang ane nimasela kumsa hazko somnga panga khan mithiam te chuan khwalzin ten lunga lemjiak chu anti chetiang hrechuka hei hi achan chu carbon dioxide lumle nong mishing ina pek chu wang ane puk chunga hian mian tam em awangin lemjiak te chu ati tui thei ane hei wang hian puk hi kumsa hazko somru pathum khan khar anita amaro chu hei hian puk chunga lu thlak chu mithen khat adang chuang haulova achan chu Stone Age hun laya lemjiak chu muan chak em wang ane vo in thleng hian France police te chuan helai mun hi an la venga he puka lu thlak hi phallo hulhual ane puk chunga mun then khat te phe hi chu kal ania aum zia chu ilu tani vai chuan he labyrinth of caves a hian i bo thei ti na ane arapom em na chu athim em wang hi ania
tu ma chan chuak tur che in an lo kal lo bokang North Brother Island USA he thlirkar hi New York a om ania USA a phei chuan mun hlui hlon to a ming thang ber ani an din dan bera chuan quarantine hospital tura sak ania tuna virus kan hria tang enkol na mun tur nilovin hei hi chu typhoid khosik pui enkol na mun tura tan siam ani North Brother Island hi Typhoid Mary chen na mun ania Typhoid Mary hi Mary Malone ti po a hriat ania Iris mini in America rama piang ani mi songa pathum ama tiamin typhoid nat na hi an vea chuti lai chuan thilpoi pui tham tak ani chumi hnuwa ero he thlirkar hi rehab center ngolvei enkol na atan man le ania ma se voina ero kalphal ani to lo umsani pasari khan UA khopui chuan he mun he alea mi tu ma helai muna hian kal an phal ta lo ani he thlirkara hian heng thil nge thleng ta zel mi tu man an shelo ni masela mi tam takin a hrang ti in an soya a chan chu quarantine damdo in angin man ani awang le rehab center anga man ani wang ani he thlirkara building brick te hi au pato hlea bolhlo ang mai an ni to he thlirkar building hi a hran i ring ve em komen lama inoziak ve to nia Snake Island Brazil he thlirkar hi tual chung mi te tan chuan Il Hadi Kamada Grande tia hriat ania mase khovel pum hriat dan ero Snake Island ti ani thil pakhat wang hi nilota se khwazin te tlo du na hmun tur dik tak ani he thlirkar hi khawvela rule tur hlo om berber nei ten an luak khat ani Brazilian thu nei tu te chuan he thlirkar hi mi tu ma tlo po an phal lova rule golden lens hat chu sangli chuang he thlirkara hian an chenga hei hi khawvela rule hlo om le tur hlo om ber pai te zinga mi ani police long te chu he thlirkar veng hian zing le zana an duty renga hei hi mi tu ma he thlirkara an kallo nana ti an ni wang ani Snake Island a hian in vaulok na sign hrang chu aom nual boka he thlirkara hian ikalani chuan rulin achukang che ti ang ten ain ziak ani tun thlengin mi tu ma he thlirkara hian kaltum an la om lo ani Surtsey Island Iceland he thlirkar te ro te hi Iceland tuipuikam chimlama zon mu thei ani tlangkang kumlidona rei o in asiamania chubaka thlirkar an mu chu tharber record siamek tu ani bok nimasela he thlirkara kal hi iduani chuan ivan duai vel chi ani scientist le geologist lemazong ki lo chu he thlirkara hian kalan phallova hei hi achan chu bihring te chet dan chuan he thlirkar moile danglam tak hi ati chiat an hlau wang ane tuna hian he thlirkar thara thlai le ramsa te chu zirchian na nei me kania achan chu tun hnai luka in siam ania wangin thil thar mu chu anim be sei wang ane tun thlengin scientist te chuan lung oilo na an la mulova he lung lian tak hian thil tam tak a hri chu tir to ane tun hnai lok khan UNESCO chuan World Heritage Site ta apuang nge engtiknia emo he thlirkar hi mi puite kal thei turin an la hon nge abe sei oma ma se tunatan ri chuan mi tu ma kal phal lo ane Isen Jingu Japan helai mun Japan ramami hi Ise Grand Shrine ti po hriat ane Japan rama hian shrine temple chu thiltang lon tak ania Japan rampuma shrine hi singriat vel auma nimasela Ise Jingu bula ero mi tu ma kalphal lo ane 8th century laya until lo ti thin te chu abo mai lo nan thataka von him ani theinan helai muna kal hi khap ane he temple hi kumsom ni dana sakthaji thin ania a sakthatnan hian poisa dollar makta duai tel angai thin Japanese lalchung ko zingami ini lo chuan helai muna kal hi itan phalsak ve ani lo chu mai nilovin Japanese
lal chung ko zinga mi te pon helai mun hi an tlo kha thle hetia an sak thada piang hian temple an din dan soifia na chu in khom na hun bot sai ani ji thina mitlem te chau an tel thin ane New Hope Island USA he thlir kara hian mi za somruk chau an chenga ma se he mi ani awang hian mi tu po he thlir kara hian an kal thei ti na ero ani hau lo thung helai hmuna kal tur hian US Navy member iniangaya ani lo chuan ilu thei lowang he hmun hi mipui kal phal lo na hmun US Navy te experiment ti an phal sak na hmun ani thung he hmuna hian engthil chia nge thleng ti chu tu man an shelowa American thil maklien tak zinga mi ane Chernobyl Ukraine kumsa ziko somriat paruk khan nuclear chiat na lian tak chu Chernobyl nuclear power plant Ukraine a hian a thleng ane hei hian helai hum chunga thlai le nungcha te chu ati cheveka chubaka radioactive zungzam chu voin thleng hian ala abulvel ti chiat vek ani chu thilung chiat thlak tak ane mun chen khat kal phal na chu aoma ma se tur hla tak ala wang hian lu phal lo na chu atam zok alani he thil thleng wang hian mi zadonin nunna an chan pha a kumsom thum pali don aral to chungin helai mun hi ala hla reng ane ole tun tuma tan chuan khadi zong kha ani ye khawvela mun kal phal lo na kan hatalan tak te khan engkhange kal ichak lo na mun ber comment lama ilo ziak vedonia video hi like lo pe vela ila subscribe on it chuan subscribe button kha ilo met vedonia